tun tuma kan en ho le tur chu American survival horror film kumsang ni somni pakhata anti chua Escape Room Tournament of Champions tiania atop thlengin minlo thlir sak le theu don nia kan video minlo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Sonia chu apasal Henry office a aron luta Henry hi Minos Corporation noya thok ania an mi thlan bik te chu room hlawom tak taka da in hun tiam ralma an chua man lo chuan an thi pha thin an da na hmuna tang hian an chua thainan fing taka an che tangaya kongkhar hong turin room chunga te hian coat le puzzle sang sang an thukru vek ani Sonia chuan an nu panun dan chu ning to in then adu thu Henry chu ashila an fanu Claire hruai tum nge nge Henry chu thinrim viau ma se a in beng dai sham shama khongai takin in ngai to chiang le ro tin alo chang Sonia chuan a thu zomin aril ru ti hadam nan swimming pool a chenga tui husa manga anin ti fai na mun sona room a an lu chuan an game zinga room pakhat lo ni in atang ve taran mai le room chung chu second tinin asatel tela Sonia mangang taka umin apasal tan tirani nge aring het burani an game kalphung chu hria in room a chuan chhuat heidan tur adabruaya lungsa tak chunga chuan magnet a muta hlauk mai thir hi thaimang chuan kongkhar kalna thir chu ati phei zela ato ber an ti pheile tur chu aron zoi noka thochamin athita ni an fanu Claire chu anu boral hnu chuan room a akal khum tlat thina escape room bo sei tu te ti chiatum Zoe chu tha atum thua shil Zoe le ben te hi escape room atanga dam chuak om chhun te kha an nia khamini atang khan Zoe hian game khel tir tu Minos Corporation chu ti chiat vek tumin anomna halo la chui chara an company logo atangin an headquarter somna halo thret hei to ni ben hian thei ngil turin tima se company chu zui chu adu thlata sheom taka siam tu telaka khan phuba lak ngei adu atin ni Zoe le ben te thlona an lut trap tin aril ru athlaka atlan let le thut thlona chu an thangkam ani arin wangani motorin New York chu an pan ta thawa an wathlen chuan company headquarters omang reng mutur alo omlo building rausan to lian tak an wa muwa Zoe hian achut sual emni le ben nen building bulvel chu an han thli thlai vela chuta mi solin Zoe thi anuina pek ngei mai chu aron la ruk sak zui ruk ru chu khola ya umin leihnoi rail station thlengin an zela rail chunga an lu hnu chuan atlan chuak lea kongkhara inkhar man tlat rail tlan hnu chuan thudunin station an thlen le huna let len tumani reivak lo hnuwa Zoe le ben te chuan rail tlan dan chu adik lo thlata hriatna an neya a control tu omna an vain nak chuan tuma an lo reng lo an omna chu a hnuk tu nen chuan aron in then sanga mundanga an tol lu tapur mai ti din an han tum ngia la atlan chaktel telemoti mai turani rel kong chu topin thir cha tak an suwa achunga omte chu avor leng na samai anom na chu ding to ma se an latang thlata anjinga omve te chu Theo Brianna Nate le Rachel te an ni thil thlendan an han soi ho nak nu chuan escape room a anom ti rinna han neya an vai hian escape room game atanga dam chuak to vek te ni in champion ho chuan in elna an nei don ani Brianna chuan a hnuai atanga chuana a hmuwa ma se a inkal tlat
escape room ton siat nga to tak vek niin an vai chuan an tran hawangai ti an hria an chuan a tur chu zongin an phebuai ngala atopa chuan rel an chua san thei dan tur chu an hreta khol tinung turin poisa thir an hmu phot angaya chu mai baka tongkau che dik tak an lam chua ngai bok rela advertisement in belatang chuan eng thunge an soi tur chu an zong kuala rela chuan karen an ron lakal tir zui hun tiam ral main an chet vat angai bok si rela indomna thio an po thlak chuan poisa thir chu aron tla ma se karen ron kalin rel chung chu atrek le chuai mai thio tlutur chuan thira vuan pala karenin aloman bet ngal chat Rachelin rubber seat mangin aron nor thlutopa ma se an tlai to lutuk tlat thio chu an chan man talawani heti la hian an thulam tur chu Zoe chuan alo mukhiawa welcome back tia an au hnu chuan rel hnuai chu aron in honga man mo taka lut thazelin rel chung chu an chua san theita elevatora an lo chuang thapa leihnuai lama chak takin a chuk pui game khel to an niangin tu ma chu an phili boilova atopa chuan elevator chu dingin bank chunga an ron lut hlol mai an tlan chhuale na tur minos te siam thawani Brianna in chuata an tail pha an ra chuan laser aron chuak fura a chengam to thak lo Rachel le Nathan lo pui vatin Brianna chu an la chuak thei sham room top le lama chuan volt lian tak an chuana tur an hmuwa ma se thleng phei turin tail chu an ra nge angai thung minute som chia hun an neya hun khoral man an nilo room chua san dan tur chu an zong kwa le ngal chara champion sau chuan kal dan tur chu an hre thei to a ma se an chiang am bik thlat lo nei chuan kan kalma saberange tin akalna pianga lollipop a hnut chia zela kongchan ve akal tin ara le tur a hre to lo a thian terem ti lo chung chu akal luya a pen le chia tin laser aron chuak le fur mai nei chuan alu soin atlu noka ni kho hreloin awm ngal laserin a fu lo hlawani Brianna le Rachel ten nei chu an ron pom chuaka heti la hian Zoe le Ben ten an kal le zel dan tur chu an lo hre chuak thei to a Zoe soidana kal zelin nei chu Benan apuwa lollipop Zoe tan an hnut chia zel midang an thlen hnu chuan man mo takin aron tlana laser ti natma in volt chunga chuan alut man hra mani an vai chuan tholop hlopin puka an om thapa ben chuan nei choi har pain an game khellaya ama du thuwa akalawang khan a hau chuta an om na chu aron min huma puka tang chuan tuipui kama an chuak lol mai room dang an tlan chuan na tura miswal ho lo duan thawani angai te bokin chuadan turan zong le ngala an boile nak nu chuan kongka honnan thir chakai an mamo tian in hria leya ain phumna an hmu hnu chuan phor chua tumin an pot tia ma se leya chuan an pil thei tatlat mai Rachel chu atla luta Nathan ataksa shui phuarin azuang lut ve ngal reivak lawa Rachel chu aron wak chuaka Nate ron chua ve atum lai takin ain phuar na shui chu achat ta hlau mai le leihnuaya apil zui ta ni chan tum ma se hun an nei to tlat lo man mo takin beach house kong khar chu an honga
an lu hnu chuan chhuana tur reng an hmu lo fridge kawngkhar lo in kal tlat chu an chhuana tur ni nge in an hria a a bulah chuan wer hmulein fridge chu plaka an vi luangai zoe chuan bana switch lo om chu an ona pawna lighthouse chu ron engin alon na tur alo om zoe chu tlan chuakin lighthouse a chuan alona a chhip atang chuan plug an vuana tur chu zuk hmuin benan triau vut atang khan harsa takin alo la chuaka Brianna ron pe in plug chu an vua luta fridge chu an hong thei ta ni heti lai hian lighthouse chipa zoe khan luna alo hmua chuta tang chuan tlan chhuat thei ain ring midang shil hnu chuan anin hnial buaya khoi zoka chhuat tur nge an hre to lovani Rachel chu tlan chuakin ben chuan Brianna hnena local vero atia ma se hun an nei to lo ben chu pawna tlan chuaka Brianna chu fridge sa chuan alut ta ni Rachel chu lo lon chuak to in ben man mo takin alon chowa chuta avon na apial ta hlau maile ben chu atla thavon vona leihnuaya chuan apil ve ta ni Zoe le Rachel te chu lighthouse atang chuan lutin tui chepai na an poa Zoe chuan a thian thaber ben thimai chu atuar na hle room thim rup an va thlen hnu chuan mi pui kholaya kal thom an hret atlat man mo takin an lon chho nga la kot thler pakhata an chuak chho hlol mai le an phur to te reng nen Brianna kha hlau thong zetin aron tlana room danga bok an lo om le ni Brianna chuan asit ruwa aron sur le thin thu a lo hrila hulhliap zongin an phebuai ngal kawngkhar chu lo in kalin an hong thei bok si lo dor kota chuan an ding thapa asit ruwa an ron sur tira dor chunga TV a chuan news ron puangin kongka an hon thei dan tur chu aron hrila asit tui hmangin phone booth kalna chain an ti chhia tangai ani phone booth phone chu aron in ringa timer azo apiangin asit ruwa aron sur zel man mo takin bur an lo doa an hong thei ta Zoe chuan phone vala in tuman an lo chang lova chuta taxi service le khain tar awa hmu chuan taxi a khan an thil mamo om nge in a hria Zoe chu atlan chuak lea ma se hun atop trep to a thian ten ni hliap an the phei saka asit ruwa aron sur zui ngal ni hliap chu aron ei popa Zoe po apil phung to banga thil in zia ka tangin phone chu voithum aring na chia chan tur ani ti a hrelia a thian te a hril ngal voithum aron ri chia tin Rachelin alola taxi kawngkhar chu aron in hong ta ni Zoe chu taxi a alut ngal vata ruwa po aron bang ve ngal Brianna le Rachel te lu ve tuma an ron tlan chuan ama in a kawngkhar chu aron in khar thruaya an hong thei reng lo asit aron sur le trep to a Rachel le Brianna te chu an bei dong to ni Zoe in tlan cheturin alo autuar tuara ma se asit ron sur le chu dawin anan hlum dun ta ni taxi tang chuan room pakhata atla lut hlola chuta chuan Henry fanu Claire kha abul loka alo om ve reng mai headquarters a chuan an khola thil fel hlel a om ti an lo hria hei wang hi ni Zoe kha Claire om na hmuna alu thei chan sona room kha alu na tura an siam ania escape room top ber chu ama in Claire khan a computer atangin alo hack ti Henry chuan a ring thiam ngal Claire chu in puangin room sang te kha ama duan vekania ma se anu Sonia atha saknuin Henry chu a tho pui du to lova atang ve ta ni Zoe chuan tual tha mang in ni hi hria em tin an khum chia ma
Claire in room design tu ringot ani thu soipain Ben kha aladam ti ashil. Ben chu room pakhata himdam takin alo om. Anen reng lai chuan Henry mi le saten an ron hroi chuaka sona ruma chuan an da lut ta ni. Claire hi mitang thau ani wangin atana tang chuan chuak turin banga pazila tang chuan number an hriat angaya. Claire le Zoe te tang dun chuan chuadan tur an ngai tualain Ben po alo che buai to hle. Claire chuan an chua theina tur kot a hre theita. Room an chua san chia tin Claire chu a thian pain alo chang renga. Anin kualai chuan Henry an pistolin arontin thut mai. Chuta Claire thian pa chuan aron ka pa. An tan na ruma khan Henry chu an tan tir ve ta ni. Man mo takin Henry office an luta. Sona room sa tel chu computer atanga titopin Ben an chan chuak. Claire chuan Henry motor chabi a pea. Headquarter sa na thok zong zong atan tir vek to thu a shil. Police ron thlen nu chuan Zoe chu atlan let lea. Henry tiamin misual ho chu an lo man veka. Ben ngai venin atlan lut ve ngal. A thian pa chu alo dam chuaka. Ambulance an nor lu don lain anu pek a thi misualin an ruk sakha alo peleta. Misual ho zinga mi ta kalak sakani tiin. Zoe chuan lom thu a shila. Misual ho om na chu an chua san ta ni.